sual man chu thi na ziak tu sang te Ronald rom bung ruk chang som ni pathum sual man chu thi na ani sia pathian thil thlon pek ero chu kan lalpa Krista Isua zara chuan chatuan anun na ani he chang thu hi hrelo po kan omin arin om love ma se pathian in kan lalpa Krista Isua a chatuan anun na a thlon top maya min pek ai hian bum na awangin thi na hi kan thlang jok tlat ani thin hi chatuana nun na du khovel sual na ne na in thurual theireng hi atam jok kan ni sia milak lo a om theilowa lalpa ta na nung kan ni lo chuan setana ta na nung kan ni mai kan din hun enge ni ve ta le lalpa ta na nung lo chu thiam lo chang an ni top mai mi then khat chuan thil tha kan ti hi tharau thiang hlim na thoa kan pu ngot thin a chia le a tha an riat ta ka khan thalam riat na kha an fel na ve ate ngai kan la om fo mai pathian laka thi sual lama nung chia le tha ria an ringot khatiang an ni to awang khan eden huan atanga no chua an ni renga mi hring fel na zong zong chu silfen bol lo mai te khin sak kan lo ni hial to ani zok kha thil tha le sual kan ria ma se fel na reng reng kan nei lo hemia wang tak hian pathian min hmangai na chu afa pamal nei chuna chuan ron tar langin mi zong zong thi ai aron thi ani kha sual boy ata chu chua zalen kan lo ni to in a thole nun chu min ron peto boka Kristan ha tho awang chuan sual nei lo le thiam chang kan lo ni mai to hei hi ani thil thon pe ka zonga hlu le ro pui ber mai chu thil thon pek ani angin aman kan pek ve angai to lo ama ero chu min da an anga nun to ero kan om dan turani ama khan sual boy kan lo ni thina sualin kan nung thin tuna chuan Krista a thil siam thar kan ni to awang hian ama chuan thil thati chu kan om na tur alo ni to sual hna kan in pe phal ang bok khan fel na hna in pe ve to tur kan ni rin lo na awangin sualin kan la khosata fawzok ani sia sual man chu thina ani pathian min hmangai na hi aro puyani mi hring hian kan hrethiam thin lo ma se hrethiam tura ama hna in tulut apiang te hna ero nunga in puangin pathian ro puina kan lo muzel to thin lalpa ring tu te a chuan tharau thiang hlim a om to awangin chu chuan kan mamo ang zelin min hril fia to thin pathian chuan a thlon vekin engkim min tho zo sak vek to a kan tor thei bak thlem na kan tor min phal sak lo thlem na rolin tlan chhuwa na min siam sak jok thin ani a thlon lutuk hi mi hringril ru nen ain mil thei lo mi fin na poin an chui chuak thei hek lo ani hi pathian thuru khra thei turin mitlom te a thlang jok hi aro puyani mi chapo te chu ado dal tlat ani thin hi chu wangin hrethiam tur chuan kan fin na le theina te lo rol ve a lo zira chui chiam lam ani ve lo thu oi taka pathian thu min pek anga afa parin na omin lo nun chua pui mai ila chumia chuan engkim alo chiang chho to zel thin ani sual man mu ngai to mi alo hi Kristarin lo na awanga kan mu ani chuan chuan lam engma kan nei theilowang engkim chiang takin athua min hril to mi hring hriat tir na ma
กันปมอลสัมเวียวลายเฮียนปะเทียนเรียดตีนะจูกันปมเทยเมียเหลาทีนอันนี้ฮีเรียเทียมตุราลลปากันปันดูโลอันนี้จวนทิลทอนเป็กอาจงอาเราปุยเละลูเบอร์ฮีจานินกันสวลมันหูอินตราเละฮัดเทียลนะมุนไม่เละกาตะกางดีลที่นี่นะอาจวนไปยินกันอมดอนนี่ปะเทียนทิลทอนเป็กกันลลปาคริสตาอิสวาเฮียนอมอิละตู้มาเทียมโลมินจันตีร์เทยอันอมโลวังกันปะเทียนอายาจุงนุงเละทิลติเทยฮีอันอมโลลลปาคริสตาอิสวาเละกันปะเทียนทาราวะจวนเล่นไฟโตตีเทียงลิมโตเทียมจังโตกันนี่อะจุมิรินนจวนกันนุนเตมอยตะกินอิมังโตโจกังอูคริสตาเปงารวดกันนี่โตอะอามาอาอมฮีอัทมวนทากเบอร์อันนี้อามาอลวินเอ็งมากันติเทสีเหลาบกแนนคริสตาอะอีอมังอูกอรินทอนนี่บุงงาจางสอมปลีตังสอมปังาเลจางสอมปัสริคริสตามังไงนะจวนมินตีร์ลุยนี่เฮติเฮียนกันไงตัวมีจงทีไอน์มีประคาตเทียจูวางินมีจงจูอันทีอันนี้ตินอันนุงเตจูอันมานีตานอันนุนโตโลวาอันทีอายเทียทาวเลอตานจวนอันนุนโตจอกนาตูรินนี่มีจงทีไอนาทีนี่จุมียวางจวนตูโปคริสตาอาอมจวนทิลเสียมทาร์อโลนีทิลหุยเตจูอารัลตาง่ายเตอูอโลทาร์ตาลลปันมัลสอมเจวโรเซ